Caroline chuan Shijin te chu zui ve zelin Shijin po rei fe nu chuan alo har ve shama assistant chuan I lo har ta mo lo ti vatin Shijin chuan muang changin tuite a in mahse te a meizel te chu zule photin Caroline chuan lo bia in ka om rei to mama ania I lo har to tho chuan ka san to ang che alo ti assistant chuan ni Mr. Ling hetia hmeichhe kol reng chu kan tan po a thalo the ania alo ti ve bok mahse Shijin chuan assistant bula chuan thil min valak sak lok ta che ti in a tir chuak ta dai Caroline pon sha thiam deuh ngalin min kal tir mai don lo ani mo ka in ngai tir ngai anga yani a ti neu newa Shijin chu lepcha deuh taka valim kwalin room hi soundproof ani em2 in azot Shijin chuan I duh tokin auro mahse tu man an shidon chuang lo alo ti mak Caroline chuan Mr. Ling heta minom tir ve reng chan hi engemaw I duh wang ani tiro ti in azot khuma chuan anin bo a Shijin chuan aril ru chuan hetiang hian chong ve lo lang chuan ka Caroline kha I ang ber zo ka sin ti neu neuin assistant chu alo lu chhun zom ngala handcuff chu alo keng lut Shijin chuan Caroline chu abun tira thuthlenga khan vatan ti ro miron hnai tir hlek su kalwa ka ti chuak ti makin assistant chuan ati zui ve ngal bok Shijin chuan Caroline chu amut san maka Caroline chuan a thian pa kha bia in kalo ho thai don lawa anan kha min lo en ko sak ro o ti in a cha a in ve na tura a ken fok te chu a hum ren ro na engma ti lem lo chuan amu ve ta ringot Shijin te po zinga chuan lo thau ve le to in Caroline chuan ka belt pa in min ngai to to lu tukang baka thil poimo ti tur ka nei ania heta minom ti reng du ani po in kamamo in la khom phot ka du ati a Shijin chuan ole mahse zana I lo let le vat lo ani chuan ita na poi via wang ati mahse Caroline chuan aril ru te chuan a le to don lo ti chu a she renga min hu to don hleinem ati sap Caroline ho chuan a fapa chu a in pek pui vat vata zan lama chuak mai tur chuan a in pua cha pui anan chuan anu nga ti nge kan chhuar le ngal dona ti in lo zot Caroline chuan apoi ka ti khop mai kan chhuar le nge nga yani ti in a in soifia ve boka anan chuan apoi lo anu I omna piang chu ka in ani mai I om chuan khoi lai po nuam ka ti vek alo ti ve rewa Shijin chuan Caroline chu lo le thar chu a ti viau to assistant bula chuan ana thona kha biala an ina kan kalang ati tariap mai Caroline te in chu an pandun ngal anan kha naupang pakhat chuan pa anei ve lo thu te chuan lo tong khumin alo mu sit hle a ananan pa anei ve reng thu te chuan changin anin swal ti ti chu ani mai Shijin te khan lo mu in ananin Shijin a mu cha chu a pa ti in ava kwa ve chot Shijin chuan angai na chu a shalo viawa anan chuan naupang bula chuan a pa ni hi pa ka nei ve ringe o ti in a in ti thei khum naupang chuan thla ani kha ti in a tlan sia san dai chu ve le anan chuan pate ka ti pal a pa angin kalo soi ve ringot che a kha pa khan pa I nei lo min tia min buli thina chu wangania ti in en soifia Shijin chuan I pa chu khonge om ti in a zot anan chuan a pa chu kala mungai lo shim mahse anu chuan min la dam puya min ngai to lutuk ti in a chang Shijin chuan a thi ang ve la ni chu ti supin an bol ba lutuk chu nga tinge adang inui leitir mai lo ati anan chuan a pa min pe kania anu ina ti in lo chang Shijin in a bal to e mai ti in assistant chu bolei sak tur chuan a tir anan chuan angai lo ti mahse assistant chuan tam deuh hi alo ken saka anan chuan kalome min lo zoi ula ke pon thil ka pe ve ang che u ti in Shijin chuan hnar zeta anan chuan changa sama
preschool la ka siamania atui lutuk atile chuan shijin chuan ka fapa po khaladam seng chuan preschool kal ve tu omsia ti in ril ru chu athak le a assistant chuan Mr. Ling kan mi zon tur kha lauti mahse shijin chuan kha chuna kina a thei ti in anan chu zui chu a duh2 zoka anan chuan an ina chuan shwain in chu akik dat data nu kalau ho ania milo honro atilang dang Caroline chuan kalau hongi ti in kong khar chu a honga ei tur deliver lo ni dai alan dan chuan Caroline chu an ina khan alo om lo ani mel a chan pa songmin bula khan alo om chu ni in songmin nen chuan an ti duh2 songmin chuan Caroline ni na thar tur ala siam fel thei lo thu le ni rei lo te hun pele tur chuan ti in Caroline chuan ole apoi lo alo ti songmin chuan khapa khan alo zong chuak mai thei che a dan mang ten ti dan kan ngai to don ami aman chwa don che ya ati boi thu che chuan wine mera ikal pui don ya ta chuan ka pui theyang che ti in a shile Caroline chuan shishin thil ti thei zia te chu she chiang in songmin su in rol boi tir ve chu adu lawa min pui tum shim shima min pui na sa to lutuka kalome a ti sap songmin chuan itan chuan engpo ani mai ti neu newin alan dan chuan Caroline chu alo du ru ve reng ani mel anan khan anu chu ina lo la ho lo ni hi ti in shishin te chu ina chuan a lu puya changte chu pe in a tuile tuilo te chu ei chin tur chuan a ti shishin chuan ei in anan chu tuya ti thu chu a shila anan chuan ngati nge ta hian in lo kala mi zon in neyem ni ti in a thalak te chu ena dila shishin chuan anupui an zon thu te shilin thalak chu mu atum zeta in ngai to in ishalawang kan kal to so ka nge ti in an chuak anan chuan motor thleng chuan a thla phei ve le a Caroline lo ho chuan mu fu in abi rungal anan chu alo bia ina khan lo om ro o kalo ho me kanya ti in shishin chuan ananin thla kher ka ngai lo ti mahse a him nge ani ti sha nan in thleng chu thla le atum ta thawa an in kai phei le ta nge nge ina chuan lut lem lo in po na chuan anan chu Caroline an nga pui ta renga Caroline ti ngai na she to lo chuan lo kolin hotela om to thu chu alo shil ta ringot assistant chuan shishin chu shilin anan chuan alo she pha a kapate in mi zon in mu to chuan kal to ro u anu po alo thleng ve mayang alo ti shishin chuan ngai to veu ma se akar chu pe in ka number a oma ta hian engi mo athleng ani chuamin lo bengal don nia ti in anin tha fel ta sha ma hotel lam chu an pan zui ngal hotel a chuan Caroline chu lo ring to in shishin in ngati nge ivarai em ve ati chuan kabel pa ka chena mahse a lana lutuka ka boi pha ta dewa kalau kal lok thei lo lom ti in do chu a soi le ta ringot zan rei deuh nu chuan Caroline po thutlenga chuan na mu le ta nge nge puante chu lum ti in a leng thla zela jing deuh lama chuan shishin lo har chuan alo mu fu a Caroline ti dan chin ve thawani ti in a she chuak rum puante chu asin chatira Caroline chuan alum ti ya alo chong vai neu neu chuan shishin chuan Caroline angati em wang chuan max chu phel sakatume Caroline chu lo har thu ti ne enge ti itum alo ti wat shishin chuan email ka mu chu iwa hlau em ve ti in alo zot Caroline chuan ka mail hian ati hlau chika hlau wang zo kania alo ti shishin chuan in siam ro khoya emo kan kalangai ati muk shishin te chu motora chuan lo chuangin Edwin chu jut khan lo kol Caroline chu a omna an sha to thu soin ni zana an kalna building a khan an mu ve to thu te an chui chwa to thu chu an lo shil shishin chuan ni zana kan kalna a khan alo om ve renga mo kal nga lang ti in Caroline te omna chu an pan le ngal shishin noya thok tam tak chu lo omin Edwin chuan thalak chu apedara
he nu hi zong mu nge yang che ui building zong dap vek ru a ti khur Caroline chu hlau thong to viawin a omna khan anan alo omanga thlala kha an mu ve chuan ti in a boi to viaw anuwa chuan Mr. Ling he nu hi keiman ka mu to alom a ti ringot shin chuan dot mi shil tu te chu ka zwa ngai lawania ti mukin Caroline chuan a thlala kha chiang zokin kalo en the ngem a ti le Edwin chuan lo mu in o anialom ka mu to wain mera khan a perform ve chin a ti taringot shin chuan ani theilawang chuti ang em chuan a in du tok na atlaniam theilo ti in white mare chu mi pazurui chin ho te nuam tol na ve dewani si a Caroline chuan ka mu nge yalom violin tum chin a ti chuan shin chuan ani chan chu mi shwai ngal ro Caroline khoya po omla ka zong mu tho don che a ti sup Caroline chuan song min chu a beru a white mare ka kal don min puya ngai a ti Caroline chuan white mare chu shwai nge in an thleng chia tia chuan mi pa pahnih te chu in su boi der ngalin chu ti lai tak chuan Caroline po chhuar ruk chu atuma mahse Edwin chuan silai chuan ka bri thwain a re ngal duak stage a om mek ti lo chu chhuak vek tur chuan na ti a an chhuak dar ngal dar shin chuan Caroline chu khonge kalilo tum a ti Edwin pon a chwa san zui Caroline chuan in swal boy hi ka hlau thina chu wangania ti ya chuan lam siam watin shin chuan na pom na ya dot mi shil tu te chu ka zwa ngai lo ka ti to kha khonge Caroline chu ti khurin Caroline chuan a off nian yang ka mu thin nge yalom alo ti ve chang shin chuan lem kwal ti in min ti lom veo lo chuan I chan tur sha min khoi chak boka tuna hian ti ta che ti in a taksa te chu a zut kwal tir Caroline chuan ka ten nom to asin ti mahse shin chuan tu ma ten om lo tak takan om lo ka ngai to a Caroline khan mahse wa ve tlat se ka she sang don lawa nangma hi I lo ni mai lo mo inia mo ni lo mo ka thadon tho che a ti le khur Caroline chuan engwangin mo a ti wat shin chuan Caroline po lo ni lo ma la hei dot min shil thawalom mahse nang hi Caroline chu ini em ti le Caroline marks lak khak chu a rwala shin chuan a to pa chuan a sha chhuaka engte nge tlan bo thei in reng renga I tlan bo hlen thei in ringa mo engtin nge kum nga chung khan I lo om bo thei zok engtin nge nuni man thin ti in Caroline chu a khoi pa deuh reng Caroline chuan kum nga chung ka om dan te I she cha ka mo avain ka shil vek ang che I chunga hian kalom khop mai tlan che renga hun ka man ngai pha a kum nga a chuan to nuwa po min la run zong mu in min la ban san lo chu ania ti in anin hnial zom zela shin chuan a pom nol kum nga chung ka tor na kha I rul let vekang ti in a chwa pui ngal nul Edwin ni lo mu chuan maka ti in ama le ama chu a in beng thul shin chuan I in beng na tok mo alo ti kher Edwin chu a en zui vung ringot shin chuan Caroline chu in lama chuan ho puin bat tapa chuan a chutira in bol fai tur chuan na ti in phelro ti in Caroline chuan ti elzet hian heng te chu customer ten min ti sak thina lom a ti ve ngat shin chu a sangal phata phelui chu atum ta bor Caroline chuan min tharo I ata mi ti twarin Mr. Ling a ti lui kher bok shin chuan chutia auto lo tura ti in he rama mi tam tak hi I lo ti lom to ni lom ni tuna enge iza kwalvel ti in a vin shep tui chuan na phu hu ngal vek Caroline nen chuan anin mil thei thlot lawani ber shin chuan Caroline chu khuma chuan thutin korsen moi tak chu alo the pheya haro ati Caroline chuan hei ka hak chua minkal tir do na mi alo ti shin chuan o chu a po ve phot Caroline chuan a mu a nge chuan
a have tamaka I thu tia mang chuan o mang che tia chu atum chu Edwin chuan lo mu in alo en hawe Shijin lo phe ngalin engei lo en alo ti ngal wat a thek thu chu chhewe takani Edwin chuan engma ka mulo ka en lo shim shim ti in ka chiang ani alo ti ve zung zunga a hnu dewa chuan Caroline po room lama chuan a pheile top Shijin chuan banga chuan nor betin Caroline in min tha I du ni lom ni ti mai ro ti LZ chuan alo ti ka thadon lo che nang hian fa min la ba alom dam chung si in thi chak ngoi ngoi in ka siam don che ani a ti ve thung Caroline chuan nei sakatum lo bur ti sha tak chuan ka ruang chunga chau I duh2 ti theyang a ti ve mak anin hnia le fe nu chuan Shijin chuan khuma chuan bo thale in a kut te chu a phar saka mutle hle chu atum Caroline chuan chutia mutir mai mai chu tumbi khau lawin alu chuan a ngok lui chena Shijin thin rim na kai tho le in Shijin chuan a rek bet chadawin om hle hle ro a ti khur khur a nuwa chuan an mu ve thei ta sham Zing lam lo ni in Caroline pharna chu Shijin chuan a phel saka a phone chu em2 Caroline po lo har ngalin engthil nge ti itum ti in a zot Shijin chuan phone chu en kwalin Caroline chuan tu te nge a byak thin chu a en zom zat anan te mis kha kolin Caroline chu a lo thong viawa la su a ti ru char char Miss Norton chuan lo lama se engma a soima chuan Shijin chuan off le ngalin hetiang hmeichhia te engatan ngei byak chen ti in midang chu a kol le ngala mipa pakhat chuan lo la in Miss khongai oma engtika nge bar lama chuan I lo kal le don khatiang pian nei tan kha chuan engpo ka phal vek ania alo ti chuan Shijin chu asale ngal phat phone chu a pai thla thruaya tiang hi moi lo tho chin wine mera khan I lo thok ngai top lo ani ti ro tunge ta khan kal turin ti che tunge pui che ti in a zot Caroline chuan soi du bik chak law keima ka lo in veng ve ni kha tu man min pui law keima ra man na vek ani kha anin ti boy chhunga lo chwa ru kha ka tumani ti in Shijin nen chuan anin hnia le ta char char Shijin chuan Caroline chu ngati nge chutia om tak mai ama hi a first kiss le anei chhun kha ani thin si a ti in a zot Caroline chuan chutiang engma om lo nangma wang hian kapa kha a thi ani kha nangma hi om lo lang chuan kapa kha a thi kher lawang a ti ve Shijin chuan ama wang ani lo thu chu a soi ve a Caroline chuan khoya ma ka kal don lo ti mukin anan engtin nge omang chu a ti pa neu newa Shijin chuan ai ti tong kam man theina I nei to lo a ti muk Edwin in kong khar lo ki chuan Caroline chuan akal santari Shijin chuan Edwin Caroline thil ve lo pekla naktu ka kan hopui ngalang ti in Edwin chuan Mr. Ling Mr. Zimmer CR Corporation mi kha ni om thu hi alo sia a naktu zan lama in mu pui che adu ani thil poi mo soya min byak rem adu ani chu ti in a chhuak le ngala atuk zan lam chu lo thlengin Shijin chuan Caroline chu an meeting na tura chuan a shwai ta nge Caroline chuan heta hian enge ka ti don ti in a zot nang hian min pui don ani mi pati lom vel chu I thiam zong takani lom ni ti in an lut Mr. Zimmer chuan Mr. Ling I lo thleng mo ti in alo boi pui nga chuk chuk meiche pakhat chu alo shwai ve bok nangma che in I lo kal don na mukatia mahse ti in Shijin chuan henu nen hian in kung kaina kan nei lo zu in chi kan ilawa minin sak turin kalau shwai ani hi ati Mr. Zimmer meiche lo shwai khan Mr. Ling ke pon ka ti thei ve kalom ke man ka in sakang che ti in lo ti lom chu atum viaw Caroline chuan engatan ma ngai lo ti sha tak hian thil chu alo evel mai mai